chu mi ko lai chu rit ati em awangin nu pakhat chuan leia angat leiloka security guard chuan lo hmu in helaiah hian chawhmeh zawrh phal ani emoi ti em ni lu group kawt ani hi kalsawn ngal ro ti in alo hau ngal bor bor mai a chawhmeh te chu alo pet buak sak hram bawka nula pakhat hian lo hmu in chu nu chu alo kai tho vata ichiat dan chu itima ma ni ngaidam dil ro inu rual ani hi ti in security guard chu alo hawa teulo mai tuma ka hlau lo ka unau pa hi helai hmuna director ani ve tlat chu pa in alo ti ta ka chuan Mr. Lu henga nu pui hwal ka ni hi o yoi lo chuan fin feila ka ban tir khopang che min lo zui te ti in nula chu kal ngal mai atuma chuta meu chuan ka ti palani min ngai dam ro u alo ti ve ta shama anin biak na chu Mr. Lu henga chuan alo shefu thlat mai chu nu chuan do ta soya wangin anuya zadewa HRD director le security guard te chu chui chiang turin a secretary chu a hril zui chu nula chu shenruani ni in lu group a chuan interview nei turin akal do na lo ni a tunge Mr. Lu henga chu a shelo shim shima elevator a an chuan ho po in mel tha ti in ngenga ti hle chulai hmuna chuan a bialpa minyanga chu interview tur chuan a local ve tho alo ni a peiche pakhat ten hian an lo in kai pheina samai anin hmu chuan in thiam lo a hnekin minyanga chuan enga tan ma ka ti lo che tuna phei chuan ka graduate to boka ka mamo to lo che ni in thenang milo ti buai ngai to suang che alo ti khum boi boi mai sherwani chuan alo beng her suka izak lo khop mai min then ngam tur ini emni alo ti venga nangni ang mena shrelo lutuk hi lom buai na chu jak thei lo zok lutuk mai jawmi yari chuan alo ti ve khangla nga nangpo chu idu ve emni tia shinwanin alo tin ta ka chuan a hlau le dewa in pe om tok te te hi omania tia akal san ta ka chuan chapo lutuk mai ti in a au zui ve ngam sham shinwani la chuan middle finger chu alo hmu le sak bok in la huai ve viau ma se shenruani chu ariru alo na hle a arin le a mangai em em hun rei tak angai zong lo ni to chuan alo bum reng thin chuan ni si a lu henga chuan a chaplai chu lo hmu in romol alo pe a jawi pa chu lu gu pa chuan vice president alo ni mek ni om takani interview tur chu avadil chhuaka shenruani chu tlintir lo tur chuan avashil bok kapa hna promoter che in kalo hril don nia ati awangin chunu chuan alo hnial ngam si lo maselu henga chuan a personal assistant atan alo la lut fel diam to ti reng an shelo experience bo ka nei si lova kalak tlak lo viawang a ti in shinrai chu alo in thlashung hle a kanu pui hwal angin ilo in soi to bok si a tak takin mi chapo te hi ka ngai na lova nang chui tlingi lu hengan alo ti ta ka chuan shinruani lai lutuk kalson tum chu in palpalin a hma ding lu henga chu awabo phei ta ruak mai chhuata chuan an tluta a chulai tak chu jawi lo lu tum chuan alo la hmu zui nang nu kha mi hrang hrang ilo chhai kwal vel thin ani mo izak thei lo hle mai alo ti lut ngal buan buan engwangin nge kongka po kik lo vai lo lu ve ngota lu hengan ati chuan unau pa henu bum thlu khian omsu mi hausa chhai kwal thin ani hi ti in jawi chuan alo kok vu a chibai thianu nichin khan lom thu ka hril man lo che a ka hnom nok min lak saka wangin kalom lu tu kania o shenruani chuan alo ti ve ngata engpo ni se jawi nawa thok le to phot mai ro ipa chu shareholder ni ma se nang ero klakini kha sherengla heta ilo lu phal sak ini to lowang no chua idu ni lo chuan va pheiro lu hengan alo la ti zui tumbar chung chuan a chuak zui ta a minyanga bula chuan awa sui zei zei ma se lu henganu chu nukhir tak mai ani awangin shenruani chuan chhai thlu thei po ni se amonu tan chuan apum an ring lo bur
Lu henga chu Shenrua ni chuan thingpui alo pe a ala ti buak khum zui. A kot chu a hu taka chuan adang lei sak turin chua atuma. Nu pakhat bi pitniam awanga alo buai mek nge nan vein mu. Engei an ti in ava buai pui ngala. Adam doi kin lai te chu a itir nu chuan. Chu nu po chu alo zia omve te dewa. Phil alo ti le. Dora chuan min yang le jawi te khan kot an lo leive meka. Shenruanin kot alo leiven mu chuan. Eng ang po in sarbuai tumviao ma la. Thing tlang nula satlia ve mai ini ka. Lu chung komong nu chu ini thei ngal chuang lavang. An lo ti khum le ngal ringot to. Chu, eng thom nge ni. Indorai hian uing ko yem ni. Shenruai na lo ti khum du le ka. Dor ngak tu nu po chuan nui pa in. Noi khat le siang rat man o. Alo ti ve maya. Awa to ve. Shenruai ni na ti chuan. Kalau le sakdon chem ni. An lo ti le a. Lu henga khan blind date anei zing lutuk chu ningin Shenruai chu anupui hwal anga ummai tur chuan alo som diam to alo ni a secretary hlo mai ba ka thlatin nuai khat a petel zia don bokani midang du an nei hunai ro an contract chu an ti top thei thungang kanupui hwal hian boina alo to kem ni Lu henga nalo ti chuan Javi chuan mak alo ti hli a Binkart la chu Shenrua ni chu alo la pe zui boka. Intiar film Sunday mai chu fin thak zokin an shia. Mase Lu henga chuan ngai dam dil turin alo phutlat si. An dil tangi nge. An lo mu sit man ve to te reng nen. Asa thak ve du khopang le. Javi thin jim chuan nului chu vateksin til thlendan engkim chu avashil ngal veka. Ani chu Shenrua ni engkol nu kha alo ni reng mai. Kamong nu hwal muturin kalau kalani hi. Tiin Lu henga te lo lut chu ofisa chuan alo chang runa. Ani hi kanupui hwal chuan ni hi. Tiin Shenrua ni chu ahmel shatira. An lo in shesa to ti reng a shelo. Ning sa group fanu I mudu lo kha chu poi ka ti chia lova. Mase midang ka ngai twa sak le mayang che. He nu hi chu ani thei lovang. Alo ti tatlap mai. Kanu midang ka du lo. Ipom lo chuan nupui nei lovin kaleng tar chakang. Lu henga chuan alo ti vele ta. Adira in hwal in chen le mai tur an ni thawa wangin. Shenrua ni chuan in rol boy velo mai chu adu a. Ani chuan inei du tak tak ti na em ni. Anu chuan alo ti lia. O, du e, ti in alo chang. Ani chuan na chat na sa chu. Inin nei ngei ngei turani. Voina nge hian inin nei certificate po in la chuak nga lang. Nuli chuan alo ti tadai mai. An hoi hai litling zok. Ti ngay na to heklo. Ihlo kasan mayang che. Lu henga chuan ati taringota. In nei turmeo te chuan chutia nga ni may ro se ti rungot te chu achi nang. Shenrua ni chuan alo ti ve thung. Chuti lai hin anu chuan alo khola. In zay nan cheng noi ni vel an mamu thu alo shil ve chia. Chutiang alo ni ta ka chuan Shenrua ni chuan in nei mai chu apom ta a. Nuai ni min puk ti ro o. Eng tika nge kanin chenang. Ti in alo zot ta nge. A thei ve le ni mai. Ti in Lu henga chuan alo chang. An han in register felta chu nului chuan an karte chu alo lak sak zung zunga. A him ber zok ni inalang. A pile pute mutir lan a ngak lil to le bok. Nida nga chuan kanu min ti to don niya. Ti in Shenrua ni chu a fiam sa ngi a. Nu fil tak ni inalang. Nan sheng hospital lama nutungi chu papakhat chuan. Sotyang rolban lo may to turte chu thitir may ula. Noi som pariat ka pe ang cheu. Nang le ifanu chu harsalaw takin inom thayang. Ti in Shenrua ni chu nupuyetan alaw dila. Ifa swalve a nuna chungchang thuwa chutiangin engtin ngay chong ngam. Kan ba chu kan pe eme mang che. Nutungin alaw ti ve dek deka. Alaw beng chunok mai. Shenrua ni lau thlengin anu chu alaw ngay ven vata. Chupa kapa chuan a pet sak. Kalson an tum chuan chupa chuan theilaw hian alaw dang betlata. Ma se Lu henga khan aru kalau zui ve in. Chupa chu a secretary a khoi zui tir ta shepa.
Shenruan ni chuan anu bula chuan Lu Heng a chu an company a an boss ani thu hrilin poisa alo puk tir awang te chuan nutumi pawh chuan Lu Heng a hnianah chuan lawm thu alo hrilh luam a an in nei thu erawh Sheni chuan a ziak tlat thung chu chuan Lu Heng a chu a ti lawm vak lo a in then leh tur tho kan ni sia miri thei chhungkua kan ni bawk nen mi ten min hmuhsit pha ka duh lo ani Shenruanin alo ti pawh in a haw tauh san dai mahse nu in inupui ruan ni kha ina chu ei turin lo hruai haw ang che ei rung pawh kan bawl vek tawh ania alo ti le si awang chuan damdawi ina chuan a let le a Shenruan ni chu a va sawm tha le Lu chhung ko pi ber le pu ber te chu an lo la dama Shenruan ni chu nan cheng khwa ani ti te an hriat ta ka chuan an ina lo leng ve mek meng chhung ko fanu mengi chuan alo thik hle a alo hmusit hle bawk an no pan laia an in kom dan chung chang Lu Heng a nena an in nge thin zia te chu alo soi khum chiama Lu Heng a chuan thil tul lo tak a soi ani ti in alo khaklak pi ber po in Shenruan ni chu mel tha ti in alo ngai na ngal le a pu ber chuan engtia rengi in hriat tawh ti in alo zawt thung ni hnih thum vel ti in Lu Heng a chuan alo chhang mai a ni hnih thum hnuah in neihna buat sai kan duh tina ni kha kan in hriat na chu a rei tawh mai keimah hian ka start thina ti in Shenruan ni chuan alo sui khalh zung zung a mengi la chuan Sheni chu engemaw hleka chuan alo khak man zela pu ber la chuan alo tanin mono tan chuan a duh viau ni in alang Shenruan ni nena an in neihna pawh chu a pom lo thu a soi zui hmel mai chu wanga mengi pawh chu leng tura lo suam tel ve lo ni chung ko hausa le in thian tha tak an lo ni thin bawk nen naktu ka mengi hi company a secretary turin alo thokang dule Sheni chu nadang ipe mai don nia alo ti hmuka mahse Shenruan ni pawh alo zambi khau lo NTU Finance Department chuangat kumli azona National Award dongthei ramdang chong sang sang chinga lai thiam ani thu te chu a soi zui ve tanga ta rin ai de in thingtang nula chu alo bon zek mai Lu Heng a pawh chuan alo chuan hmel hle mengi ti ngai na shelo chuan min hmusit min ti zain tumani kha alo ti kwal ta vel mai maya chuan tur em alo nei ve si lo graduate satlia rampon atanga lo chhuak ani ve mai bokatin ni ti tur ka neya ti in a haw zui ngal nal nal bawk pu ber po in Shenruan ni han lua alana secretary ni tir tur meu chuan a ring zo le loi si lova ani pawh chu a za zela a kham zui ve ta ringot bawk zana chuan rek ve ngal mai turin nului chuan a fa te chu a sawm tlat si a nupa ta chu room khata an riat hun tir bawk si bo so kania ti in Lu Heng a chet tut pawh chuan Shenruan ni chu sofa a zawk chuan mu turin alo hrilh hrama chuta nului chuan muttuinan ti in thingpui alo in tir ngal damdawi alo til rulek chu lo ni in tupa ni vat a duh tawh reivak lova chuan an om dan pawh chu lo dang lam ta a an thil in wang kha ani an ring kongka la chu pon lama an lo kal hnan tlat bawk si an in control hlei thei lo Lu Heng a pawh a in bual top tawh Shenruan ila chuan alo la lu chil ta deuh deuh nului duh dan ang chuan thil chu a thleng zui ta a zinga chuan Sheni chu har hmasa in a rak ta vak vaka Lu Heng a chu a beng shep ringot ani la lo lung oi bik lo nangma wang ani zo kha o phur na ilak nge nga yang alo tilet ve thung bulchan ma satu zo kha ani ve ngei bok si tuna chang chuan keima chawin in chen ka soi thei to ang Lu Heng an ati po in a pom lo thei ta lo arukin Lu Heng a chu anui suk le ngala apa kan pa in Sheni chuan anu tan chuan chote a ken sak thina apa ero chu ala har chhuak hlei thei lo a ho tur chu miswal pa te buk khan an lo mana an hruai bo ta dai mai chuti lai in jawi khan Lu Heng a hniana chuan ngai dam alo dil ve meka min yang a chuan lo kholin Lu Heng an loudspeaker da turin alo ti si iwala harve ente
Shenruan ni kha miswal havin an man lai ka hmu nia a thiang hlim na pawh a hlo nge yang tiin a lo nui vel hua hua a anin ngai zon chung zong khan Shenruan ni chu a lo la thiang hlim ring a lo ni lu henga chuan Shenruai chu a zong zui ta nga la kutlak pa in Shenruan ni chu an phuar hlawm ta reng mai tongkam bol hlu tak tak te chuan an fiam kwal vel boka ma se lu henga te kha an lo thleng phei har lo hlau thilpoi engma a thleng man lo Shenruan ni chu lu henga nupui a lo ni reng te an sha chuan an hlavin ngai dam an lo dil ta chung mai ma se an swal man hu turin police an man tir zui ta thowa Jawile minyanga te po an lo in hauna sa apa in ngai dam dil tura ati tla tawangin awa hmu a lo ni a apoi zota Shenruan ni chuan har sat na tok se poi an ti lo te lul nen mingila chu zak takin lu chung ko ina chengin atlan hodai ti te chu an lo shevele zela Shenruan ni ringot mai chuan an ril ru chuan lua khat to lu henga nupui a lo ni ta ringot mai te chu a ruk tak chuan an thik hle a in chen tir dan tu ringot chu an lo zong ve sek a thil ton rap thlak tak awang chuan Shenhuai pawh chu amu hil thangam lova a khwa te a sik hlua mai lu henga chuan lua takin a in kola damdawi chu a lo ei hri em le nga la lu henga ti ngai na shelo chuan damdawi chu thial som topin a fa lui mia a topa chuan jawi chuan mingi chu in hmu puya chuan a som ta nge a ro pui an rel don nge ralan phiar don kan she thua yang chu